chỉ bay ule IAS retire UPC lom kungan Orients Villa tuiva mit hon na asoi thade umai pakhat ka ria jengthin chu mishing te hlut hun chung hi arei lo em a keini po kan service lai chuan lal tak kan ni ma se kan han pensiona minaran ve mai kan lo ni ta a poimo ber chu pathian ne na kan inzom thata pathian he na lom na chang kan ria thi ani ati a ni e mishing te thiam na le theina zongin omzia anei lawa kan sum le pai le rothil zong ten hlutna anei lo huna chuan pathian chawani kan mamo tur chu wang chuan tu ma hi in ngai hlu a chapo thei kan omlo pathian tel lo chuan eng ma kan ni lo in ngai hlu te titlom tur le chapo te hnuk niam tur hian kan pathian hian man ro anga hle ani ti hi thei hil ngai lawang u voina hlim takin hunin lo mang don ya a du sakna ka hlana che u